suwe kasente tan sale daural kapian puye Reng lal ro Phumruk Bung samkole pariat na ziak tu arti hauzel achiar tu edialapa punte zanria bar hun vela chuan sang china chungte chuan alo wa ho har em vemoti in an soi khom hloma ma se pasal tha ani wang chuan chuti mai chuan an ngai tu bik lem lo ma se an tun lai bo ruak han en hian thlain an khuati boi hle a chu wangin chutia an yelo chuak mai chu tha an ti lo hle mai ma se alu lul em awangin chuak lo tur an ti po khan enga ma angai san lem lo ni kha thla mai mai te zong a hlom san leinem ti in akal chuak ol sam et ani khamo ma se thla wangin mi pathum ngot anin san to chu wang chuan a chung te ro an ngai a thate chiam lem lo eng poni se chobar photila alo thleng ve mai omasin mole pa beren a han ti chuan cho chu an bar ngal ta thoya an choi pa chuan thom an ngai chang rilu reng thowa alo thlen ve mai an be sei hle ani lo boi chung sela alo ho ve le mai chuan aron hau shep an hlau bok nen chutin pasal tharam chuakte an ngai ven chung ngai lo ti in a hau ngun to ema wangin ngai tu angin an ngam ri lo mai po a chutia zanri an bar kham chuan an han thu khom tala an ril ru ero anuam chi lo zong ani leng len hun vela chuan pa ber chuan ngoi teu kan tun lai bo ruak ton vel nen riru po anuam chi lo emai thataka alo hole anile alo moma ngai la lalbeng ka han thlen ngot mai tiang a han ti chuan an lo rem tlang hle a ti chuan pa ber po chu a chuak ngal ta zata lal in a han loi chuan lal le upa te chuan an lo thlek thap hloma e khai puja khama ve te tla chu eng thu hlang ani ta kha imong han hung ve te khai ti in an lo chhon zung zunga puja khama po chuan thut mun an rem ve in lalpa hei sang sinaram chuak alo lo ho tat lo maya ni dang zong ni se ka ngai to lem san lova ma se kan tun lai bo ro ka wang hian ka ngai atra zai thelo riawani inhen karon thlen ngot mai ni hi a han ti chuan an lo thlek thap hloma an pasal tha chuan vorle mingongol tak mai ani ziala an thetlang vek bok nen an ni ho po chuan an ngai tu arilu ve ta hlom hle maya lalpa chuan ani mo engtia aloram chuate tla chuni mo kan khobo ruak a that lo lai tak le ngalin tunge hroi nem a han ti chuan puja khama chuan anei om reng ka hre hau lo mai ama in ni tura ka ngaya ti in alo chang velia ani tak chu ngai ven rana ngai ni chumo tlang pa nang han tlom ngai le mai ta se a han ti chuan ani po chu rang takin atek chuak ve nga zata tlang pa in tlangwal te lalmola kal khom tur aron ti lau ta ka chuan tlangwal nilarun kai te po chuan chak lo hle ma se an lal thupek ani mio wang chuan an kal chuak ngal sang hloma lal to la chuan tlangwal an ron kal khom ta ka chuan lal le upa te chuan lu ka tangin thuron soin ole tlangwal te u heile voin khan kan pasal tha sang china chu ama main aram chuak nin kan hria puja khama soimangin fe konglam apan in asoya tun thleng hian achin kan la thalovin alo la holo ani mera tlom ngaya ngai ven ngal turin kan be sei cheu ni ber mai hi mo tuna chet ngal mai ni te set in an thla zwing hal zata valupa ro rel na in an han bot se ngal zong zunga re vak lawa chuan mei cher eng chuan fe kong chu an zo ta thloi lama
khua tang po chuan thui tak an mu zui thei talova khot chung la mala chuan mi pui nu nau chu an thlabar hle hloma an pasal tha ber po ngai to angai ni chuan enge an chung alo thlengang ti in an mang a ang hlom kher mai patling me po in chung kwa an thlamwan zo lo ani ber mai ome chutia tlangwal rual kalta po chu an tri em veka zun chuak po an zung khotlai ngam me ulova an zun chung lek point thui fe an local san man tlat zel mai si han din lek po nuam an ti tlat lo mundang han rin ngai na an hriat lem lo wangle tun hnai maya an fe konga hlir mai chiat tok ani wang chuan chulam kong chu an zo tangat ngata an mei chirkan lai bak chu tu mai in an ken thua lem lo an kal chak thlau khop mai karlova zong bal lamol kha an zuk thlen tangai renga chuta kal zelin mania hunglian te boina to na mun an zuk thlen chule amma hruai te chu an ding chot mai an hnunga kal te chuan an ron sunok nok nge nge a ma se an ma loka mi pakhat kong laia lo let reng chu an mu chia ni walu pa chuan ole tuma boilo ula kan ma mi hi mi pakhat chu alet reng maya han fiang hal thoi tu khai a han ti chuan ma ni mai chuan an hre tlang bok nen an han pan hnai tlanga an mei cher an han lek naya chiang deuh zoka an han mu chian chuan sang china nge ni ti chu an theta a mel la chu natur mel puin alo khong ti ti to a amitla siam that ni talo chu ameng kur mai le ngal ve nen mu anuam te chiam lo hle mai chuta engwanga thinge ni ti in an han bel chiang chu atak sa zong zong chu du toka lap shap na ang mai hian alo vol sen du tlat maya ma se eng manruwa lap nge ti a hriat thei mang tlat lo le ngal uluk tak chuan an han thlekin walu pa chuan mun then khat lai chuan chemphek nu ma te po ang lek lek mai ka ti ma se chu tiang ni se chem hriam nu ma lan a lai a om takani a chu tiang la mu tur ombok si lo ti in mak anti ang reng tlang kher mai a enga po chu ni se hei mi hring kanin chan to lo bok nen a thi chan chu eng po lo ni ta se lang siama in zon ho mai lo chu ti thei kan nei lo ve a han ti chuan lang tur chu an han le zung zunga chulai vel chu thlobo mau tam na lai ani bok nen lian lem lo hle ma se lang tur chu an langa thoya a thanin lau chung chungin ram shrui an lo chat ve bok nen an siam hal zung zunga zan lai thlen ma re chuan anin zon hong ta sama khua an thlen pui meu chuan khuan nung a khuang chia chia tlero lam deuh te phei chuan an hnung lama zon tu ni an hre tlang hlom kher mai ni e an hriat thiam om khop mai an khop asal tha chuan vorber la chu eng tia thinge niang ti po hriat lovin atak sa la chu avol chuak vek mai bok nen ma se a mel mai ro a him tha hle thunga chuti chung si chuan thisen chuak a omin an theder mai bok si lo nen rap thlak an ti in tun lai an khuwa zet chong sar thil hlir mai in sar thil hlir mai mithi an nei reng mai si mak an ti kher mai chutia khowar dona khuwa an thlen chuan patling mu hil thei lo te chuan an thom lo threwatin chanchin an lo ngai ven ngal thoya an lo rin ruk angein namin an ron hon lo top mai bengwar chuin an zui ve ngal zela lalmual an thlen chuan walu pain atir masak ten an lalpa le puza khamate chung an lo varhil to wang chuan an ni po chu lal kot kai chuan an lo thap to a upa bengwar lo te po chuan lalpa chu lo troi omin lu ka chuan an lo ding thap hlom mai lalpa tu la chuan an han ngata lalpa chuan awamak mol bok ve mo
in chan chin min han kam thot thoi teu tin a o chuak po vin hle mai a pasal tha chok lo ni in a himna kul pui tura a be seber mai chu tuna chon pham khwa loider mai chu ni sia chu wang chuan lom na chan tu reng anei hau lo aril ro boin lau na in aron tuam na sa hle to eng ti jiang ani ang a koi te hlir mai an thi puk mai chu ni he thil hian om zia anei riau ti chu angai tu ara ro renga walu pa chu ron kai chavin chuti mek lai chuan mi puilam po an thom shein an ron kal khom tuk renga chuti kara chuan sang sinanu le unau te hola an lo top ve reng bok nen an thom chuan khuwa fan chuak ne tareng mai ole khatia kan kalta kha mundang hanrin zon tur kan shelem lo bok nen fe kong kan swingat ngat got maya mania hung lian te boy na mun bok kha kan zu thleng ta chuta chuan kan zuk mota ni atak sahi hlap sep na nu ma ni in alang riawa ma se thisen chura nu mai ro kan mu hau thung lo a han ti chuan mi pui chuan mak an ti in he an khoti boy tu hi thla zong ani chiang ani he pasal tha se hel em po du to ka soi sa thei tu chuan an khwa chon tu ma anom hau lawang ti in an ngai tu ba ka ame pui mi mir an ral khelin ram chuak la anom mel box silo nen mishing ti ni thein an shelovani chuta lal pa chuan eng poni se hei khofing achatani cha to a tlomngain anilama da mai la jing khovar felama thlan lai ne mai te se han ti chuan chutingot lo chuan tuna ti thei an nei chuang lo bok nen an in la lalmual kil phadeu ani bok nen an ina chuan an zon thleng ta a trap roi thom chuan tuma muthil tir thei to bi kheksu a khonota an thokim ma chu thoman chu ani de hot mai ome pudo rum le pulai orte ho chuan chutia lalpa mi le sa de lir an thi thin ta ka chuan ovunga ani ngein an ring chat to a ovunga meu zong enga po achang thei ni ber hi mo tuna zong thla achang le to zong ani don hi ti in an ngai to zui nge a ton linga te rola le hu thang te po chuan thilom dan chu an man thiam riawa an ril ruk anui ver to mai ana zongin khochung aron dai ngai lewa trol poimo bi ka te chau aron lu thina chuta po chuan a bik takin a thian te emo hu thanga emo bak atlo ngai lo thung khwa alo war chiang ta ka chuan sang sina chung te chuan a mele taksa vel mu andu miaw wang chuan walu pa thum hu in tlangwal te chuan an tuam na chu anan phelta anan bel chian chuan le atak sa chu engemaw awok na ti hriat reng mai hian aduk tluk hlom mai a himdam lai reng om lo ma se chu ti ni si chu thisen chuana turin pem chete po a om loi si lo te chuan an mak ti abel cha hle a hria piang chuan mu ve chakin an ron lu zel boka an en lui rang mai eng thil tak chu ni ang mo heti taka han soi sa tu chu ni ang mo ti in an soi lai renga ma se tu ma in an hriat miau lo wang chuan rin thil thu bak zong in hril tur chuang anom lo mak an ti em rot mai ni hetiang thil hi an kho upa ho po in soi tur an la hrengai der lova an hun tong za chu mak ti ngoi mai lo chu soi tur reng an hret alo tlangwal ho chuan thlan lai in chhun lai vela chuan an vuiliam ta sama lalpa chuan angai tuna sain apa te po hriat tira du hlea ma se in tir chua chu acha kom lo na samai bok nen engponi se nga veri angai ni himo ti in hun athol vele tir aril ruk ta sang china thina chuan khotlang hong hlea an lalpa me po azam cheto hial mai apasal tha chok lu ain nga na ngoi chuan tuna
angam lo atong siang le ti la in sil le chuan nga hek lo le chu ta chin chu vunga thla chuan khua a kha lui luin engtin nge a ta kang anram chu le ken thi le in thla zan hal zel mai bok si ani bar tu la chekina ala deuh vek hlom mai bok si nen ho tak zet lo chuan kalngam siani to bok si lo awa han boi thlak tak em chuti lai kara chuan pudo rumate ho vunga chin hre ho ka chu an ngai a thain thla chuan an thinlung adek ve ho lova lalpa le upa ho chuan ro pui relin chuti taka an khotlang ti mang ang to chu vunga ni a chu wang chuan hetinga ta om chu thil thai ani si lo upa sai ai chuan ke ka ngai dan chuan hetiang taka kan tor chani vunga wang bek ni na lang hle a chu wang chuan aton ma saturin an chung ko te kan man mai afuin ka hria an va thi tak le chuti te chiamin an ui om chuang lo boka a han ti chuan midang te po an lo thum haka anan soi nak nak ta ka chuan upa sai ai thu chu an thlop te deuh riau hloma lalpa chuan ole chuti ni zongin tuna chuan ram chua lo chuan bu hlui ei zo kanom nok to ni omina lang le ngal ve nen nak tuk zinga chok ngal turin kawarhil mai donem ni ang a han ti chuan an lo trom hlom kher mai upa pani warhil tur chuan an chuak ta ngal nge nge a ovonga chuan voin lam chu khuwa bi le atum rana zanria bar tura kir le po tum to lovin zanlama po khochunga chet lak le atum rana ram chuak anam chuan lal lam tang an ni chuan dama chu atum lo bok nen atam theyang ber tha chu atum lian to kher mai tuk chuan bar kham chuan man mo te chiam lo chuan chet chuakin fe kong awa po le thoya akal na tang hian zong bal moli akok nai vai ber bok nen chulai chu apanding hal na la rei po thomhan lo tia chuan thoma hretat mai bu phur thom niom takania a han bi chen chuan ngur dola ama chawa bu phurun ho chho he hu chu muta midang thom a hretel lo bok nen amak ti chu ameng pharnas khar mai chutiang taka mi pui nol pui an thabar em laya afapa zolbuk po laloi che lo deuh rol thar ti ngam tur tran chau leng hal mani maya aron kal ta mai chu makti lo rol ani lo bok ani alo bi ngun le a ngur dola mera chuan hlau na le zam na reng mu tur a hrelo thui fe bi zui nu chuan midang thom om lo bok nen alai na ta tuk chu ain sum zo tangang lo zoi deuh tak chuan a ko thin danin ngura a han ti zawa chu thom chungura po chuan a therang kher mai han ding chatin a hoi kwal ngala ma se hlau melero ala put chuang lo vunga chukonga chuan mong chang chon chukin ngura min hlau su oti in apan nai pa zela ngur dola la chuan chik emin alo thiranga mak ati hle mai apa ngein a hrebok si ma se anila athi to in an phum ngein a hrebok nen angai tuana a boi ve khar mai trong hau lo chuan ading ngarnga amit ero a khap hau lo lam khat vel tang chuan vunga chuan ngura indam thaim inaw ti andam thaim a han ti chuan ngura chuan chan mai ngai na thelovin alo en keu maya vunga po chuan hrethiam takin ole taite khongai phurka ngat phot ti ang ti in a han lan thlak saka a hun fel nu chuan ti ro thu ti ang ti in abula chuan thu tirin engkim thilkal dan zong zong ka hril vek ton chenet ati lai chuan ngur dola chuan apa tak salum thar thar chu hrein minung dik tak ani mel mange lo tiril ru in engma soi lo chuan alo thlek renga an thut fel nu chuan vunga chuan taite he thilit tu ma hna soi hau sula ipute doru male lai orale huthangate ipaton ling le rola ta chawin an hria kanlal pa hian
ke hin nok min ti in ka in veng ru reng thina chuti chung po chuan min tha an du reng ti la kan hai hau lo chu wang chuan min sai po in ven nan I parwala khan dam doi siam tluk tluka a thiam zong takani bok nen a tha hle khatia ke po min saya ke po khatia min sai khan kadam chua ka in ring bi khau lo ma se I parwala dam doi khan min chana ni ti chuan kadam le ti an thiat chuan min beidan an ngai tu a reng don bok nen thianga kalan theina tura an ngai tu ta ani ti chuan ram noi tangin phuba karon la tan ta ni ma se rang ni khan in hriat ve chuan min hriat chhuapal an hlau sia chu wang chuan an hril tari lo cheu ni katum dan chuan karon kir thei trep tonia I unaute inute khalo en kol thahle ang se han ti chuan ngur dol chuan apa churon ko in kapa kawahan lom telul em ikianga lim taka om kan chaka sin chu kan thildu berani kanu hi angai tu om ber mai a han ti chuan wunga chuan rei ani to lowang kan thudang lai chuan eng ti ji a mani chawa chok ngei ni mi puilam tu ma an chuak bok silo han ti chuan ngur dola chuan ni e hei kan la le upaten I thla ngei mi tam tak a fam tir to wangin mi pui an ral khelin tu ma chuak ngam anum to lova chu wang chot ke ni chuak hian ron ton dar set in min ron tir ani hi ati meu chuan wunga thina sakher mai eng pone se ti khan khu alut la ma se engma iselo ti kha thengkin lau song che a huna chuan karon be thinang che han ti chuan kholam pan chuan anin chom dun ta hala suminia chuak chu a hlo tling zo phian in a in ria zanlama chet lak nge aril ru ka wang chuan khodai chuan atap taria khochunga chuan mi pui chu an pon to ni hot mai an chuak wak ngam lo bok nen an leng so so hloma chung lalam tang hau ta chu wunga chuan han ka pop pop acha kher mai ma se a hun ri silo nen a thlir tlok tlok mai ni khwa aron thim tana zanria bar tur chuan an hota sup supa zanria bar kham chuan tlangau pale ngur dola ron in zui chau nak nak chu lo thlek wang wangin lalpain afa pa chu akau ni ngei don akau nge ni don hi ti in angai tu azuya chu ti ni chuan lalin noi chu chuwat atum ril ruwa phim khur takin awak lut ta thoya tap toilam chu achu thoya adu nalai taka chuan han bokin an tongpo are chiang thei hle mai chu ta lalpa chuan kha voin lam khan chekin chu izu thleng chi amot in a han vau khur khura ngur dola chuan o thlenge loti ve in ani le thom thangwa hriat te inei emo chu a han ti le a lalpa eng thoma hriat kan elo ti in alo chhang ve le maya lalpa le upa hu te chuan eng wanga nangni hian kutur ve lo nge indi min nai tu te zelin eng wanga kutur nge indi ati khur khura ngur dola chuan ka shabik lo lalpa a han ti chuan I hriang dot min hril ho su tunge kami te chunga kut lo lek thin ti hi a han ti le chuan upa ho po chuan soiwat mai ro ani lo chuan phung kan keu ti rang che an han ti le soitur nge om ka hrelo thom ka hrebok silawa engma hriat ka nei lo alo ti thavele mai boka an han phun sar sar lama I hrengei turani midangin kut an torlaya nangin engma I tor velo na chan hi kan thedon tho tho nangni chung ko hen in tur khopang te in an trong tun tuna ngur dolala angoi karenga upa hote chuan lalpa he angeng ve riu maya phung keu tir mai chi ani lo mo han ti chuan lalpa po chuan ni e keu mai te set in an tlangwal te som rol vel ko tur chuan tlangau pa chu an tir ta hala ani po chuak halin reiwak lawa chuan tlangwal ho po an ron thleng ta hloma lalpa chuan chung ho chu alam tangvek an ni tila a hrekiau bok nen hei in huang hian
he pa hian ke ni le lalu pa te po enga ma min ngai lovin kan zo na po min chang du lova chu wang chon khodaya phung wa keu ti ro khai han ti chuan tlangwa lo chuan an nuk suak ta dor dora chu vele chuan wunga po chuan azui ve nga zata indu in munga yang ti in athin rim kher mai a ha changa thial babba dai mun rem lam panzelin midang hriat lo turin an pim khuru hlea andu lai sontlung mun zol andu mun lai sontlung mun zol de lai an thlen chuan zatai chuan shui han laula akut kha han phuar sakteu ati lai chuan wonga chuan chet lak atum phan to kher mai chu zan thim hnuya po chuan amit afim thain afapa ngur dola po chu amit a thabok nen midangin an pa fa chu anin mu thei ti reng an thelo ma se ngur dola chuan apain aron chandon ti po mu chiang ve hlea ma se thatakin an hruai dan chuan a do zela chuti akut ron phuar an tum lai tak chuan atal ta phut mai adam tu la chuan chutin atal phut ring lem heklo atal chuak chiang kher mai le chumi rol che chuan wunga po aron phei voya a kol chem chu anung zong chuan aron vai phei pa boka chu vela chuan pakhat lo chu arino choka dulo payang thor chuan chulai hnim bok chu adel thudola atal ngal chor mai zatai te chu an ham hain chet na chang an thalavin an hoido ha reng mai ma se ngur dola chu a ham hai ve tatlo ama nai ber to chu kwa chatin a han pom kangin a keu throi maya aring bil zonga tlani boka aring ru ri rop chu a hriat thei hle mai wonga lain a ngai to piang chu an ngonga te an lua te a han vai ta mai thina nia an chana van chetelul em man rokeng lo le rol thar toy ti te boi puinan engma man ruwa ngai nan thelo bok nen mi som rol ta le hal phe chuan ol sam le tur an ngai ni khamo an ril ruwa female chuan mi panga ngot an lo thal der to mai ngur dola la achak zia ton thelo ma se apa dung tholin achak chung chuang hlein tlangwal na ran he zong akeu ek tur zel to mai a thenla an hnung zang ro atliak ri rop thompo hairol ani love zatai ro a thian te zara atlan laman hlea khuwa nai bok den an man ta tat lo wonga chuan tai te zanin chu chet lak deuh tak tak angai don ta ni tuna ipaton lingate ipu do ru mate ho hril kwal zung la kan ina ron kal khom ro se kan lam tlang wal te po ron khom hlom ro se ti in a che chuak ta hala wonga chu anin lampan chuan man mo zetin atlan zui nga la ngur dola po chu ti bok wongan an in alu dok chu an lo hoi ve thoi lama ngur sangi ro melam hoin a thongar mai reng chungil anaw te ho ero an lo thlek thoya chutia an pa wonga chu mak ti em lo thlerin kha an soi nge kha ani an ring ve kher mai ma se an pa ber an pang ber do kule ro chuan chutiang lam chu hrethiam ve talo chuan apa chu alo ngai ve to bok ani ang aron tlanin aron ko ngal zata wonga po chuan lo ko chatin tai te ti in alo be ve a chuta zet zong reng chung te po chuan anon bor ngal thoya ngur sangi ro en ngai ala en reng wonga lampo alo la hoi hau lo wonga chuan a fa te ho chuan ko khomin an ba han lim tak em han tho chuakin ngur sangi lam chu apan chhota adara han vonin ngur sang han ti dam dap mai chu ngur sang chu muhil har hlol ang mai hian amit meng boi nei mai le meng phel phang mai la katang chuan tho phang mel po om hau lo chuan aron le hoi rang kher mai oi ko vung ti in dan ro lo le afa te mai za po nei man lek lo chuan mangai le anu na na chu aron ko choi mai le soitur a thelovin soi ngai na reng a thelo anun chungril khor na le bing mup mai chu thok le kata ron beng hok mai na ria thim cha taka hai kian thut ang mai hian a thla phal to lo
min kalsan to su o pial rala milong hak to ni tura kalau ngai che sin avahan makem kamu mang em ni ngai le ka thla to don lo che min kalsan le hlau dangat in achel tlat to mai pasal tha hoi sen ra le pasal tha ro rum sarang ma zam ngai lo po amangai em te anuna poimo em te kia nga me usong tu yang anem doi to mai an vahan hlim takem chutiang reng an hlim na chutu main an natem ve hau lo khwanu du sakna an changna sasang big em ani tu thik chi la ni hek lo le an sheom na te khat tu na zong chhum ro pui pa yang main lungai na khan hlim na ro pui tak alo pai ni nge yang le vunga taksa silo chon tu ma anom theilowa vunga poin akwa khom trai reng mai an hlim ma chu chu sakle an phal to hau lo wang le ole kha jong kha tun tuma kanon da thei chu ani le ta e